Mizo Animation chân rạc lâu lòng tất cả cháu Coin like để subscribe vào Nè tia mà ni te in ko ma ka ngai lu tuk che mà thì là về in boal cái lâu tụm mẹ cả dang chu ka te lavin im bal don ti na mo thì chuan block ngal ini kan ti ngai lawang mi loi lo pa ani min shilte Instagram a meche pakhat lo comment zia tu che kha tunge kha kha o to ti kha ka chu tu ma ni lo lungai na tu rom lo ka u nau nu anga kum tam ka lo en to ania kha ka chu eng ma ni lo ti chuan block ngal ini lo ngai tha te min ring to pro chung ten rem ti lo ma se nang le ke lim ta ka kan dun te chuan a tha me lom ti chuan block ngal ini chu tiang a thleng ngai lawang ani ka sia du chu ei rong i bol thiam chuan enge na tho ve kheringa yang ei min rel sakla to ka ni mai ti chuan block ngal ini mei che lo thling ho sa ti chuan block ngal ini chu tiang a thleng ngai lawang mei se lo tling le house bok sum chaw mi du khonge mangai na nang ang ne ai chuan pitar ka thlang zo ke olal pa pan lai nun nuam tak min pe a min lak bo sak to a rol thar nun nuam tak min pe a min lak sak le to a nu pui min pe a kum ta maliam le ta chu chu karon sia tir non du mai che a babe in chu nge a hian midang lo tom pui ta la engtin nge ta chuang ama sabira chuan ama sabira inge ruwa man na thatok takilo siam to ani mo min chen du thil wang ma pokala soi lo ingai kha to na soi tum to ring alom eng ma ka ngai to lo ole ani soi ta che ama sabira ama chuan sabira chuan he in chunga hian tu ma ka tom pui ngai la he wang ina chuti he in chung ni lo po na yom pui don tin mo inge moi om zia le ni lo chu tiang ise sei na ka tum chuan he lo in chung a thleng don lo ni chuan a om zia chu hotel vel tin ani mo what the fuck chu choi lo ngai to ring an lom ni min bum theng turing tunge ni du tak inge ni mi pa ni tai la min mangai thawang em ateu lo ai mo o ge kan em ge tiang ni ang pon ka mangai che ti sia ka mangai che lom ma se mi pa ini te chuan thian kan ni tur lom thian chu mi pa ka ni chuan thian ang chawin min en do na mo o mi pa ka du reng reng lo ma se nga tinge ka bulai om reng thau hi a in ang lo shim mi pa po lo ni la ke ma thau kha ka ni lom chu ti mi pa ka ni wang chuan min mangai don lo mo o a thak lut tuk chu chete pon min ngai sak ve ngai lo ni mo a chan chu top chin nei ngai la min mangai te ni ngai chuan mi pa ka ni mo chang pa te mo ui ar pui me che tum ko vau reng po ni la chung zong chu min mangai tu ri ni sin mi pa ka ni wang ut chuan min mangai thi lo thi da ni mi ka mangai yang che tak mo o mi pa po ni la ka mangai yang che i du to kem enge ingu ti chu ka tiam ja chu mi pa ka ni chuan min mangai yang mo o ge ini ti ka shalom ka she chiang ni in bola i puzuk zuk ka mu chi ne lom chuan i zat 5 excel phale ka oi in sai fia no đồ chấm mê rộ ở đây in lạc bà nên cái人 anh sao lão cái lão lô bốc cái nuôi thì giá lô anh đi chọn cái số chiều rồi ngoro thiếu cái gì làm thế thiếu let me tell you something sấy rồi lâu van hello em aya Malso, zo yin ngayem. Chu tiang inzo angai mi. Zo hian huok changen inun na pot toy ti hiayem. Shave bukang chu. Kahman mo fak lay nem. Kapi chu aha to ngotang te in lo ti mai maya ahau mai lutuk kanula lai patron kezi zanga ka squad zoa cafe trin kakupun kakakuk kakupun hi kakukuk kakupun kakukuk kakupun di kakukuk kakupun kakukuk kakupun kakukuk